Vawiin hi January ni hnih sanghnih 25 a ni a, kum thar ruai theh turin kan inbuatsaih mek a ni. Tichuan kan fatute inhnuai lamah an che sap sap tawh a, an chet velna kan thlir ho dawn a nia. A ni, okay. Ka ti dik thei mai. Thiltute chibai vek ule. Vawiin hi January ni hnih sang ni 25 a ni a. Falkland Kohhran te kum thar ruai theh turin kan inbuatsaih leh mup mup tawh a. Tunah hian kan fatute zing daruk atangin an che a, an chet velna kan thlir ho dawn a ni. Ka bula thu hi Pu Hmuak te a nei a, Pu Hmuak te vawksa mi chan. Aw ni e hei. I vawksa ah hian engzat nge awm cheu? E mi 30 bawr vel ami kan nei tunah hian. Dar engzat ah nge i thawh chhuah? Tukin chu dar nga leh chanve pelh deuh dar ruk ring hma si. Vawksa hi lo chan fel vek tawh mai a, hemi in chan buaipui dan hi min han sak zuai zuai la. E, hemi min tlai lovah han talh a nia, talh sa in tian ready in kan dah a, tian tukinah a chan sawm leh tia han sawngbawl hi kan buaipui tan a ni ber mai. Awle awle, kan inpeih hma deuh dawn em maw? Aw, tlem a inpeih hma deuh dan kan han ngaihtuah deuh a ni. Awle awle. Tah hian kan vawksa leader a awm, Pu Saisangpuia, Sailo a ni a, Pu Pasena tiin kan ko a, vawksa kum thar atana a inbuatsaih dan min han sawi sak zuai zuai sela tha nge. Tunah hian kan vawk hi Kan tala hi pali kan tala chuan a vaiin kg 427 a nia. Danglam lutuk lo a, chuanin a tam tham deuh hlek avang hianin kg 50 vel kan han hralh chhuak ang a, chuanin tukinah hian fatu te leh heng lai che vel ei tur hi kg 30 bawr vel an siam ang a. Chuanin Christmas a mi ang deuh tho khanin 300 leh tih bawr vel chu ruai turah kan han inbuatsaih a, kan kham khawp turah kan inngai. Aw, sangkhat 300 leh tih maw? Tichuan hei Christmas nen khan a danglam ta riau mai a, tun tum chu fel fai deuhin kan rawn thlen meuh chuan lo chang fel hlawm tawh mai a, in hemi a in inbuatsaih dan hi. Nia. Christmas khanin tlemin kan tlai deuh hlek a, dar hnih leh chanve vela inpeih hman tur ka intia kha duhthusamin ka inpeih hman lo deuh hlek a, chuvang chuan tun kum thar chu felfai deuh zawkin tlema nu nau deuh hlek pawn an ei hman theih turin ruahmanna kan han siam a, nimin tlai khanin kan han talh a, tichuanin. Tukin lamah chuan ti hian hei a chansawm nghal bawrh bawrh thei tawh a, vawiin lamah chuanin ruahmanna te kal tuan chuanin dar hnih leh chanve chuan nu nau leh engemaw deuh pawn an ei hman turah chuan kan inbeisei a ni. Christmas ah khan vawksa hi a chuang em? Nge kan daih mawi tawk viau em? Umm, rinaiin kan daih mawi tawk khawp mai a, fatu lampang te pawn Tlai lamah ei tur te pawh an chang thei a, a lawmawm khawp mai. Tun tum chu chuang hnuk ni si loin kan hniang hnar mawi tawk vel a ni. Ei vawksa interest lampang hi thawk chhuak tha em tukin hi? E, kan thawk chhuak tha khawp mai. Kan fatu te an fel a, a inpe zo bawk a, a han ti sang sang a, kal hun bi turah te pawh kan kal thlap thlap a, lawmawm khawp mai tun tum chu. Vawksa in siam dan tur lai te kha min han hrilh leh la. Tun tum hi Christmas a mi ang deuh tho khanin kan siam leh kan han ring a, rin aiin Kohhran mipui lampangin vawksa bik ei tui an ti riau a, tihian tui tel lovin kan chhuang hmin leh dawn a, chuan a sawhchiara hi kan siam leng a, tin a misa ho a hi tui hnai deuhin kan bai leng a. Chuan a kawchhung te pawh hi tlem a upa lampang tur atana kan han buatsaih deuh bawk a. Tiang tur chuan ruahmanna kan han siam a ni. Chuti chu vawksa bikah chuan chi thum chi li angin a kal dawn a ni maw? Aw. Awle, a lawmawm e. Le tlai hian crew sen vel an buaipui a hei enge an eng tur atan nge an man dawn tih kan en ang aw. Upa te hei eng tur nge le purun sen patling paruk in an buaipui tlat mai a. Bawngsa bawngsa thlak tur a ni e. Bawngsa thlak tur a ni a. A kanna tur. A kanna tur a ni chu. Pu Siamkunga hi bawngsa ah khan leader te rawh. Aw. Chuan Hetah Pu Joseph te pawh an awm bawk a, enge bawngsa lampang in va khawih lo ve? Nimin lamah kan talh tawh a, nimin lamah kan talh fel a, khi kan chhuang vut vut tawh mai, a check leh a tuipui tur chu. Ka lo belh ve zuai teh ang, Christmas ah khanin a hmuna slaughter house a talh kha kan tia, mahse kan rawn tlu zo lo a, kan buai ang rin khawp mai a, tun tum erawh chu slaughter house ah nimin khan kan intalh lawk a, a sam khai phah khawp mai a ti hian hei a sa chan ringawt kha a ni tawh a. A check leh a ruk an chhuang vek tawh bawk a, tihian a sak kan tawp a ni mai kan hmu bak. Chuvang chuan slaughter house kan lo tih kha tifu kan inti khawp mai. A zawt chhan thlak. Aizawl veng dang zawng zawngin slaughter house ah hian ran an puah tir vek tawh a ni ranpui chu. Keini veng chiah hian biakin compound a ti kan ni deuh mai thei a ni. Chu chu in zawng chhang viau a ni maw? Aw zawng chhang. Khawp mai zawng chuan zel chi pawh a ni a, tin a lehlamah hianin biakinah kan tih hianin hmun hma hi a tawp a, a hnu thleng hian rim hi rei tak hi a rim chhe a, he ringawt kan pumpelh pawh hi a tha ka ti khawp mai theih chuanin kan kohhran beng hruaitute beng thleng sela slaughter house a talh zel hi chu ni zel se duh thusam chu a ni thei. Aw chuan hei ka pu te pawh hi hetamah hian an awm a, taima hle mai a. I kum Christmas ah khan bawngsa lamah mi awm tho. A hei helper ah kan tang ringawt a ni vawiin chu. I fatu ruat kan ni lo a. Kohhran Secretary ten an puan avangin tlawm ngaiin kan han chhuak ve a ni hi. Hnatlang tur an puan ah khan thahnem ngai te an rawn thawk chhuak a nih chu. Chuan hei Pu Run Kheh char char khawngaihin i hming kha. JH Thanthuama. Pu JH Thanthuama a nia. Ka pu hi i hming. Ke vak hreng a nia. Aw, pu ke vak hre a. Dar za ngei thaw chhuah. Enga? Dar za ta ngei thaw chhuah. E, dar rule chan ve. Aw. Enge i hmuh dan atai kan fatu boruak te. E, kha nuam lutuk. Hei, hei kan secretary ni. Aw. Tu ki zinga sachan turin chhuak ru a tia maw? E, kha ti tha ka tia. Aw. Tihian ka inhmu khawm hlawm a maw? Inhriat lo te pawh inhriat pha a tha ka tia. Aw, nia, ta maw? E, ka a nuam lutuk hei. Aw, nuam deuhin sa lo tan ru aw. Awle, awle. Chuan hetah hian ka pu hi hming min hrilh la, chuan zing dar zang nge thaw chhuah ve tih te. Marema Ralte ka ni e. Tukin tukin chu ka Tho tlai hlek a, Pu Joseph an mi lo kai tho lo a, chuvang chuan kan tho tlai hlek a nih hi. Nga ti nge aw, na chang hre lo thin tlat emaw. Hnung ka zui a nuam khawp mai, tun tum fatu chu. Christmas ah khan hemi bawngsa lamah in awm tho em? Aw ni e, bawngsa lamah tho kan awm e. Min ah pawh talna pawh rawh kal vek. Aw, i khami in tal dan boruak kha han sawi lo lo teh u, i upa te hian sawi mai rawh se. Aw. Aw i Mualpui Slaughter House ah khanin kal tur kan tia tah chuan kan va phei a mi pawh lo ngai tam lo khawp mai kan tih tur tak kha awm lo a. Chumi ma chu maw Christmas ah khan i a tuk ah hetah hian in tal a tawrh aw chuan i kum thar ah hi chuan inkhawm ban ah khami lai boruak in boruak i ni e Christmas ah khanin a tuk ah khan kan kal ta. Tin, tun tum chu ni e, bawngsa ah khanin min a ruat te ho kha kan bawngsa khawi thang kha kan awm lutuk lo a, a bik takin a kawchhung han puah tur ang chi vel te pawh awm maw? Kan buai phah khawp mai a, ih a chhuan pawh kan inchhuang hmin har a, a ruh ngat phei kha chu hmin hman lo deuh hlek em aw kan ti hial a ni. Chuan chu chu hria in kan han thlen a, hei kan secretary te leh leader te hnenah kum thar chu slaughter house ah ti ve ang u hmiang kan ti a, chu mi kan rawtna te chu min ngaih pawimawh sak a, kum thar ah chuan ti hian I a kum thar ni tlaiah khan kan va tal a, a hmunah maw? Chuan engkim an lo buaipui vek a, kawchhung puan nen lam a awlsam khawp mai a, keini chu motor ah kan load a ti hian hetah kan phur phei leh tawp mai a, aw motor load thleng khan min tihsak vek mai a ni. Chuan keini chu hetah a hmunah kan thleng a, a sa kan chan darh a, a ruh lian pu Zualpui ho kha kan chan darh leh a, chuan. I a ruh leh a kawchhung kha kan chhuang leh vel vek thei bawk a. Tah chuanin mi pariat pakua, mi pakua khanin chu chu i Christmas tuka buai taka mi sawm chuangin a kan buaipui kha mi pakua lek khan awlsam tein kan tih phah thei a ni. Chu chuanin a awlsam zia a inthlo zia kha tichiang khawp mai a. Kan sawi leng a, Slaughter House a kal zel kha chu a zawhsam thlak kan ti khawp mai. Leader hi Titi ngaiin ka ring a, khawi han titi ve se lo ta rawh. Chuan kha slaughter house ah in talh ta a, Christmas nen chuan in thlau kawp mai a hei, tunah phei chuan bawngsa mi paruk vel kan hmu chauh mai chauh a, midang hi an awm tho em? Nge in insem dar ta zawk? Aw, awm tho e. Tunah hian a ti an chan char char a, keini hian a ti kanna tur purun sen kan chan mek a. Tichuan, nichina Pu Joseph-a te sawi tawh ang khan nimin lamah Slaughter House-a kan talh tir avang khan a kawchhung te, a ruh te kan hlep fil a, kan Kan buaipui nghal char char a ni, zan dar kawrik dawnah kan haw thei chauh a ni. Tichuanin hetah kan ei nghal a, kan inbawl a aw kan ei a, vawk puah ho te nen vawk pawh vawk pawh an puah nghal vek a ni minah. Tiang chuanin a kawchhung te pawh an chhum hlum nghal vek a, uih lo turin. A chek leh a ruh phei chu nizanah dar kawthleng vel kha Chhuan so nghal a nia. Kan sam khai phah em em mai a Slaughter House a tih hi. A puah man ngau ngau sa cheng sang khat zanga a nia. Tichuanin Mutria in motor a an load man cheng zahni nia. Veti Veti in doctor ticket min pekna kha cheng zathum a nia. A vaiin cheng sang hnih sen a ngai a. A na lo em em a ni. Tin, Aizawl veng hrang hrang hian Biakin compound-ah Synod-ina Biakin compound-a ram talh tawh lo ni se hman deuha a ti tang khan an talh mumal tawh lo ni Biakin compound-ah A ni hian. leh maw? Slaughter House-ah chuan tu engzat veng in nge va buaipui? Nimin khan mi pariat vel kan niang, pakua nge pariat kan inchhiar chiah lo a. A hau tak em? Hau tak lo ve, a a sa a bo em tih te, kan ran ngei an tal em tih te kha kan va en dik a ni mai a. Rinawm takin min puah sak a, kan hmuh laiin an puah chap a. Tin, a sawlaia a thawktu ten min duhsak a, tlai thim vela talh hun chang chauh tur kha kan thlen rual rualin min talh sak a, veng dangin an hriang tih hlauhawm khawp hlauhawm khawpin kan van nei khawp mai. A ni leh bawk sa, a tui an ti khawp mai a Christmas ah khan engtin nge in siam? A chiang zat angin nge bawngsa hi a kal? Bawngsa hi a ti hi kan kang a, curry in kan kang a, a ruhpui kan chhum tawp a, ruh hi tuipui turin kan chhum a, tiang chuan a chek a hranin a chekah hian bawngkaw chhung pumpui tawp pakhat kan lei belh a, tin a ti kan turah hian kg 50 Christmas ah kan lei belh a, kum tharah hian kan lei belh leh bawk a. Christmas a kan ran talh kha bawng bik kha nuai khat leh 3000 nga a nia. Chu chu a vai kg? A a man bawng pakhat man tawp kha. Kg ang zat nge? Ke quintal li deuh thaw kan siam a ni. Tichuan kum tharah pawh chutiang tho chu tunah hian kan tih a ni a. Tin, ka a bawlhlo bawngsa kanna tur bawlhlo hi kan uluk em em a. Heng laia Mawsawla lehkha a fun ho ang hi kan hmang ve lo a. Kan cameraman khan han ti lang lawk che a, saw sawtiang hlir saw kan hmang a ni. Hei hetiang hi a nih chu an intih theihpui khawp mai. A to a to pawh a to a hei hi hei hi a to em em a amarawh chu na kan ti lo kohhran puiin a tui taka bawngsa kan a ei theih nan chuan tin he thil hi kumin hian a thleng tha lo a kan buai zak zak a Gauhati te kha zuk phone a ama chu Gauhati a tanga supply a rawn pe tu hian a awmna kaw khat min hrilh a, chu chu a awm zawng ka va la a, veng dang a hmang thang, Saron veng saw hmang thang an nia, an buai khawp ang. Keini chu khan van nei ni e. Chuti chu veng dang aiin kan ei tui deuh ta maw? Ne. Aw, kan lawm e. Englo kha Christmas aiin ruai ṭheh hi kan pung emaw kan kiam tur a inngai chuang lo ni maw? A, kan pung deuh turah kan ngai a, amah chu Christmas ah khan kan siam a ngai kan siamna chhan chu Christmas ah khan kan siam sa khan a daih tlat a, a chuang nual bawk a, kha vang khan i siam belh lo mai ang u kan ti ta a ni. E, awle awle. Umm, bawng sa lampang chu che that dawn hle mai. Tui deuhin kan ei leh tur ang a maw? Le, vawksa lampang han hawi let leh lawk ta ila, tah tlangval Alexa te hei chan nasa khawp mai. Alexa, Christmas ah khan i chang ve em? Ai chan chiah lo a, mahse a puahna lamah khan min tel a. Christmas ah chuan a chan ah chuan ka awm chiah lo. Christmas ah vawksa in charge ah i awm tho em? Awm tho aw. Chuan hetah Padika, Padika pawh hi hei zing atang khan la buai ngar ngar i ha tawh em? E e ha lo ve. Ani hi Sangni 25 YMA President thar a kan thlan a nia. Enge Christmas i hmang nuam em? Umm e hmang nuam e. Chuan Fatua hian dar zang ei chhuah le. Tukin hi ka tlai a daruk leh chanve ah ka thleng phei. Nimina in talh sa vang nia ngai in tlai deuh thup mai a tawrh Nia in thla hei muang hle a nimina nia. umm nimina a i thahnem ngai zual i a taima zual in an lo i buaipui a ka tel ve hman chiah lo ni in tlai khanin hei a hahdam thlak khawp mai awlsam ta khawp mai. Pu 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 Joseph a lukhum lukhum a nei mawi bawk sia maw ni pawh hi hah thin khawp mai a i lo en ding nge kha padi ka chan kha. Nia kan president chan lai hi ka lo en dik vel a ni hei. Dar zan nge i thawh chhuah le? Helai kan thlen in dar ruk vel a ni. Daruk, Christmas ah pawh khan enge hei talhsa leh Christmas a in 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 buatsaih dan kha a in thlau riau mai a, enge hmuh dan? Aw. Talhsa kha tha zawk nge Christmas a miang kha nuam zawk? Aaa talhsa hi chu ka in hma khua awlsam zawk awlsam khawp mai nimin khan tlai lamah khan pali kha kan tal thawt mai a chuan tukin zing lamah hei tho hma lutuk a ngai lo a kan zangkhai khawp mai awlsam khawp mai Christmas ah kha chuan maw zing tho hma ngai a kan lo tam tham ta sia ta rawh. E pahruai hi ngaw rawh aw hei hi Pavalai hruaitu. Umm e han ti ti ve teh se a hmuh dan a la kun ngar ngar mai a ni pawh i sa chanin i ha tawh em. Hei tlawmngai chhuak hmasa te zarah ti hian kan lo par ve a tlai tlai takah kan rawn lang ve a hei an lo bung mam mam tawh a. Dar zang i thawh chhuah theih. Dar ruk leh chan ve velah ka thei ve tawk a ni. Christmas lamah khan i chet tawh em? Christmas lam kha chu hmun dangah kan hmang a, a awm ve ta lo a. E, hmun dang ai chuan hetlai i nuam zawk tur a ngai ang aw. Mahni veng na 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 chu a nuam. Hei ka bula mi Pu Pate a nia. Pu Pate i thawh chhuahna a rei tawh em tukin zingah? Nia, tukin khanin dar dar nga vel khan ka har mar ah chu dar ruk leh chanve vel kha ka lang un han tih deuh avang khanin dar ruk leh chanve kha kan nghak deuh tang tang a, marawh chu ruk leh chanve hma khan ka rawn chhuk thla ta. Christmas ruai ah khan vawk lamah i awm tho em? Awm hrih lo chhan chu tun tumah hianin fatu lampang kha a indaih lo nasat avang khanin kum thar lampang chu rawn tel thla tawh mai rawh an rawn tih tak avang khan an tel thla ve. Mi boruak hi fatu boruak hi nuam i ti em? Nuam khawp mai hei. Mi hran an rawn awm dawn ni maw? A kam hei kan sil zawng a, a hranin midangin an lo sawng bawl leh dawn. E, tui dawn alu hi tunlai ah hian thalai kan ei nasa khawp mai a maw? E, a tui ang. Tui viau leh dawn a ni. Leader pa nih kha. Leader. Le, in department khan sawi leh thuak thuak la. Arsa. Arsa in buaipui te, artui an siam bawk a, alu pawh sawn ni bawk em? Alu dal kan siam dawn ni kini hi. Alu hi bag thum kan siam a, Alu hi a kal em em a ni. In department in thawk chhuak tha, in department in thawk chhuak tha em? E, kan thawk chhuak tha khawp mai hei, kan pu luai luai mai. Kumah Chuan arsa hi engtin nge in siam dawn le? Tian in fry tawp. Kan han fry phawt anga i tomato te purun var te kha kan curry leh ang. An tui awm chep chep ang khan maw? Tui deuhin kan siam dawn a ni. Artui hi? Artui hi tihian a hmin hunah kan kheng a, chuanin kan fry leh anga a tul dan zel kha kha kan curry leh mai thei. Sei thei lo tan a ni. Aw, sei lo thei lo mai bakah i lengkhawm tan, lengkhawm line hmasa khanin an lo chhawp thei nghilh a, lengkhawm lamah khan an lo enpui lem lo a. Mi engzat ei turin nge in hisap le? E, hei chu mi zali vel bawr tam tur a hisap a ni, arsa hi maw? Lengkhawm pawh a huam vek thei hian arsa hian. Christmas nen khan a Christmas ah khan Christmas ah khan a zo chiah chiah vel a ni. Chuan in tih belh em? Kan tih belh lem lo, a tawk vel tho ang kan tia. Tura in ngai tho. Chuan arsa hi kan tun la ngai em? Hemi lo hi. Kan ti dawn chan chauh ni. E, hemi lo hi la awm em? Khati zawng kha ni deuh mai, kei 30 kan siam a maw? Rinai arsa hi a kal vak lutuk lo a, vawksa leh bawngsa te awm sia maw? Artui a awm bawk sia. Artui hi tia chhum tak hi nge curry? Aw, kan curry leh ang. Aw, curry ni dawn bawk a. Chuan i alu hi Alu hi aw fry tawp vai kha. Fry tawp anga. Chuan khawnge dal dal vel in department Dal hi bel lian ania kan la chhuang chiah lo deuh ni kan la in pe lo deuh. Dal ni le chan ve ruai che tur kha in in pe hman vek ania. Aw in pe hman turin hei kan che char char ani. In department hi in awm da in in awm dar riau mai a in thawk chhuak tha em? Maw? In department in thawk chhuak tha em? Tha e aw thawk chhuak viau e. Dal zang aw dal zang in thawk chhuak ve lo. Kan tan. Zing dar ruk ah maw? Aw, dar dar ruk velah in thawk chhuak tawh a. Aw. Thawk chhuak tha khawp mai. Nia, kan hei kan. Sawi tak ang khan i sawi lo te in tam tawh khawp mai a, sahen ang vel tho khan buat kan fatu ten buatsaih sak dawn a ni. Umm, hetlam pangah hian chaw, chaw lampang ngawr aw. Hei. Eng ngawr aw. Le, ka pu hruai hi eng ei buaipui ve le? A hei, buhfai teh hi ka hna ni ber mai. E, buhfai thian a maw? Aw. E, i lo teh bawk a. Aw. E zan ei teh chhuah tawh? No zali. No zali maw? Aw, no zali ka la hma bak a ni hi. E, no zali teh chhuak tawh a, no zali la teh leh dawn a. Chuan, i engzah nge thawk chhuak chauh i hre thei e? Ka chaw chhum a. A ni leh maw? I zing dar ang zat ah nge i thawk? Dar ruk ah ka thleng thla. E thleng thla chuan fatu chaw chhum bik ah midang an lo thleng hman tawh e? Thleng hman tawh e, no vui li lai an lo chhum hman tawh, no sawm li lai. Aw no sawm. No za 60 lai lo teh tawh ni hi. Chu chu dar zat vel nge pumpui in zawm hman ang? Dar 40 chu min zawm hman ang a. Aw, kum engzat nge ni tawh reng reng? Kum 31 ka kai ta ni hi. Kum 31 ah chaw zing dar rukah a la chhum zak zak a ni. Min la fit leh min la hrisel tha leh insawisel na te i nei em? Ka nei em em lo a. Ka mitri fiah tawh lo deuh hlek a tlem in chu chu ni deuh mai a. In tlangval lai nen tun boruak hi inthlau i ti tawh em? E, inthlau tak a ni. A inthlau dan kha an sawi chin teh. In tlangval lai nen ang in nge in tih thin? Kan tlangval lai chuan thingtlang a awm kan nia. Aw. Hemi Christmas boruak vel ah hei chuan sial te kha kan kai thin a, chutah Murlen ah. A nuam hi kan ti thei khawp mai a, kan sikai ho kha nula tlangval sikai kal ve lo ho khan min lo hmuak a, kurtai nen chhangban nen kan hlim ve thin khawp mai, kan tlaivar a, kan hmang nuam thei a hun lai chu hi kan a zat thiam ve zel chu nih hi mawle. Sial sa nen i tlangval lai chuan hun in hmang bik a ni maw? Nia, tunah lai hian sial hi kan han ti thin tak a. Kan puitling zawk meuh lo chu ni sial hi chu. A ni leh bawng sa nge sial sa chu nge nangmah ni duh zawk? A kei chuan ka ei vak lo thung hrim a ei mah hi. Bawng sa hi a nem deuh a, sial sa hi chu hrim a an thlir chuvang chuan sial sa hi an ti vak lo deuh thin a. Bawngsa hi an duh deuh zawk a. I chau tawh em? A chau lo e. Fit hle mai. Ka lo thi ve tlang tlang thei e. Awle awle. Ti ka zia zar a. Awle. Awm e. Hei chawchhum ho an buai khawp mai tlai hian thenkhatin tui an suak bawk a, thenkhatin an thli bawk a. E nghak te te leh Benson a ni maw? A sapui khawih lo chi. Tomato, hei nghak te engtin nge i ti dawn? In let dawn ami? Aw, ka ei lo dawn nia. In let dawn maw? Aw. Hei in tur nge in hria em? Salad vel mi tur ni lo. Salad vel ami tur. Dar zang nge nuam thawh chhuah Benson a nen hian? Dar sarih vel, dar sarih a. A tha, a tha e. Chaw, hei hetlai hian chaw an thli, an thli mek a ni. Chuan, Puadi, eng nge i ti? Chaw chhum a mi awm ve? Chaw chhum a maw? Dar zang nge i thawh ve? Dar ruk vel a ni. Aw, dar ruk velah chaw chhumin. Tiang chaw bel eng zang in la chhum leh dawn? Bel khatah hianin no 40 zelin kan chhum a. Aw, no 40 zelin. No zariat chhum kan tum. Aw, no zariat. La bei ngawr dawn hle mai tawh. La bei dawn ni e. Hei in roll ve sek ang e. Le chaw chaw department lampang leader dar zang i thaw. Dar nga kan thleng thla. Dar nga i thleng thla. Pu Hruaia hi min china kan kawm tak kha dar ruk velah ka thleng thla a tia kum 81 tha khawp mai. Chuan in in thawk kim em? Aw thawk kim. Andrew a hi Christmas atang khanin kan nu te khaw lamah Mass kan hman hmel e a tia. A rawn phasa a maw? Chu lo chu kan kim e. 12 kan nih tak chu. Chuan engzat dar zat nge in zawh fel thei ang? Sawm leh Mass khan sawm leh mi 20 kan zo a. Mahse hei kan gas a chak lo hlawm tlat mai a. Chuvang chuanin 11 rik hma deuh chuan zawh chu kan tum. Chu zawh hma pawh ka lawm tawh rawh. Nia gas hi lo buaipui laih laih mai a ni chin atang khan. Chaw hi a tui chuan fak an lo vak lo a tiraw. Ni a A tui lo erawh chuan sawisel i awl duh khawp mai a. Chuan member hi engzang in ni hrim hrim? 13 kan ni. 13 min nia pakhat chu harsatna avangin. Aw harsatna avangin a lo kal thei lo a. Leader zir bawk a nia tiraw a discipline a kham bawk a nia. Thawk chhuak tha khawp mai. Awle a ni aw. Awle. Ka pu hi a ming min hrilh sela ni chinah khan kan focus zuai zuai tawh a. Pu Marema ka ni. Pu Marema a nia. Chuan. Kei hi ka ming hi Pu Sangliana. Aw Pu Sangliana. Chuan in pahnih hian Arsa hi in charge a in la deuh tawp em ni? Aw ni deuh mai e, sa hi arsa in charge a nia. Aw aw. Keini a siam tu ah min ti deuh a nih hi. Aw arsa in charge e. Ni chin atang khan chawk ngat ngat tawh a ni. Nale khi tlampang ah pawh khian purun var kheh pawl te an awm a, han kal chho ve leh chin ila. In va kheh nasa ve hei engtur nge? Hei sakkanna veng an nei kan ring ringawt a. Aw. Kan han bung ve mawlh mawlh ringawt mai ni. Dar zang i thawh chhuah i rawn patu chhuah le. E kei chu ka kal tlai. Dar sarih a ri tawh hial ang. Chuan hetah hian in hming kha an ko dan chu kha min sawi sak zel lo a ka sawi ngai lo in. Aw kei hi RT a ka nia. RT a chuan. Puchala Puchal hmin thang a. Puchala chuan purun hi hemi zawng hi mi an in thei dawn. Ni lo ve hei. A tam a tam thei ang ber lo kheh reuh an ti tawp mai ni ti hian kan lo kheh ve mawp mawp mai ni. Dar zan in thawh chhuah. Kei hi nga leh chanve ah ka chhuak. Nga leh chanve ah. Nga leh chanve atangin in atangin ka chhuak. Puchala Puchala hi Delhi lamah khan i hun tam zawk kha i hmang em kha? Hmang ve bawk e. Aw hmang a, chutlai chu ka hre chak a inthlau engtin nge khut lampang nen kan ruai ṭheh dan te, khut lampang nena Christmas in lawm dan te a inan lohna lai te, a nawm dan te pawh nen chu min han sawi sak la. Christmas hman hi chu hmun tin rengah hian a nuam hian ka hre mai kei chu. Mizo ho a hun a bikin kan han hmang ho zel thei a khu lamah te pawh. Amaherawh chu kung lam khawpuiah chuanin heng lai kan tiang diak diak hian a lo theih ve loh deuh a. Chuvang chuanin heng lai a nawmna hi chu Zoram a nih ang hian a danglam deuh chu nih hi. A nuam i ti em? A nuam ngang mai hei. Kan kohhran ah hian kum engzah kumin atangin te rawi rawn awm kha. Kha chuan. Aw July thla atang khan. July thla. Aw kan han inkhawm ve tan chauh nih hi. Aw enge Christmas leh kum thar kan lawm dan te nuam i ti em? E nuam nuam em? Hmang nuam ngang mai. Kohhran ho inpum khatna tha a. A nuam kan ti khawp mai hei. Kuarte pawh in hmang nuam em? Hmang nuam e kan hmang tha bawk a. Lawm a lawm a lawm awm e. Chuan hetlama hi kan upa ten lo awm ve reng mai. Le puma a kan upa te ho an awm a chuan an duh duh han sawi teh se hei an lo chim kan kan puma pawh hei chem nen an ti dawn sa chan i tum deuh mi. Sa chan ka tum a thutna ka chang lo va hei thutna awl berah khan thu rih chu nia an chan zawh ah te kan va bung ve dawn a ni maithei ni. Kan vawi khat kan vawi khat tel na nia a hna tlangpui ang hi Christmas khan kan ti ta lo va, kum thar erawh chu hei a duh apiang a thei apiang hna tlan an tia kan han thawk chhuak a, a hlimawm khawp mai. Pu Hma hi kan Minister a nia chuan hmun hrang hrang an awm kual thin a, kan kohhrana Christmas leh kum thar ruai buatsaih dan te, Kan lawm dan, i hmuh dan leh veng dang te nen han compare teh, han khaikin teh nuam i ti em? Christmas ruai kha kan han kil duh aiin kan tlai hret a, chuvang chuan kum thar erawh chuan kan inhmakhua tha ta a hei, a hun takah kan ṭheh thei dawnin a lang ta a, a ruai tui zawngah chuan a tui lo chuang lo kan ei nasa hlawm khawpin ka hria khawp mai. Inkhawm boruak leh lengkhawm i hmuh dan te. Lengkhawm chu a kal a te chu a tui ho kal kan nia, kan zai tha reng mai a, lam chi pawh lam kha ni mai a, a thlir tu pawl nen lengkhawm pawh a nuam khawp mai rinain kan kohhran len lo ngaihtuahin lengkhawm pawh kan tam in ka hria, kohhran lian tak lengkhawm zat vel tho kan awm in kan hria a, a lawmawm khawp. mai. Chuan tia fatu zawh hian lengkhawm lamah in awm. Lengkhawm leh dawn a, kan fatu zawh hian inah thawmhnaw te kan thlak ang a, lengkhawm turin kan kal leh ang chu. Le Pukai te hi Christmas leh kum thar chairman a nia, a duh duh han sawi teh se, Christmas nena in an lohna te pawh ruahmanna thar te pawh nei mai thei a, a duh duh han sawi teh se. Nia, Christmas ah khan nichina Pu Hma Seng deuh hlek khan kan thawh tlai deuh hret a, vawk pali leh bawng lian tawk pakhat kan talh a, kan lei belh bawk a bawng chu kg 50. Chuvang chuan duain kan tlai hret a, ruai kha kan duain kan tlar sei a, chuvang chuan kum thar lam chu khawnge kan ti a, nimin inkhawm chawhnu inkhawm banah khan bawng Kan talh a, vawk pali kan talh bawk a, kan niminah an rawh fai vek a. Tukinah hi chuan hei a chan sawm ringawt chauh hi kan hna a, chuvang chuan kan inpeih hma ang dar hnih leh chanve ah ṭheh hman turin naupangin ṭheh ṭan se kan ti a, kan hman ngei kan ring a. Tin, sa te pawh hi kan thil siam te pawh hi tih danglam ila tin, Sa bakah sa ei lo vegetarian ho tan pawh item tlema sial deuh hlek te pawh siam sak ila kan ti a, hei tukin chu a nawlpui deuhin kan han thawk bawk a, kan indaih Sa channa pawh a thutna a awm ang lo ni. An kil bel khat vek mai a, aw a lo kan thawk tha. KTP leh nu leh pa hei tlai pawh an lo thawk hlawm a, kum Christmas ai chuan kan fel tawh ang ruai che hunah pawh counter pariat siam kan tum a ni. Chuvang chuan intlar buai kha awm lo anga lo kal khan an chheh zung zung theih turin kan siam dawn a, tin Kohhran Committee in ruaichheh ho thutna tur thutthleng hniam kan lei bawk a, leia ei mai mai lova dawhkana thutthleng neia ei vek thei turin ruahmanna kan siam a ni. Christmas leh kum thar budget kan siam khan a daih dawn em? E, kan daih ang. Kan hmang seng lo ang. Kan budget kha cheng nuaih 11 a ni a, kan han kan hmuh zawng zawng hi cheng nuaih 14 leh tlem a ni a. Chuvang chuan nuaih 12 hi nuaih 12 hi kan pel hret mai awm ang aw te kan tia, nuaih 12 vel hian kan daih thei mai thei bawk. A chiang lo a ni, kan khar hma chuan Maru chu 12 chu kan pel thui lo ang, kan pel a nih pawhin. Vawiin kum thar lengkhawm hi dar zang in tan dawn kha. Dar 12 leh chanve a tan tur a ni e. Christmas nen khan ngai. Aw, aw ngai a ni a, aw. Awle. Chuan hetah a chhakah hian Tualupa MC Malsawm Tluanga awm ve a, a awm a. Chuan ani hian kan fatute a hmuh dan te, Christmas leh kum thar kan hman dan a hmuh dan in sawi sak rawh se. Kumin Christmas leh kum thar a nuam khawp mai a, Kohhran ho te kan tangrual tha in ka hria a. Ni e, Christmas ah khanin duhthu an sam lo hret hret kha chuan awmna a, hei mahse kum an kum thar fatu velah chuanin kan ziawm ta khawp mai a, kan Ruahman te kan hotutena ruahman nan siam te pawh a tha ta viau mai. Hlim tlang takin ruai a hun takah kan kil thei ngei ka beisei. A nei insiam te tui ti em? Tui ti zawng em? A tui a, mahsela duangin duang tawk hi kan ei tha ngam ta lo zawk hi a buaithlak na lai zawk chu ni. A ni tawh. January ni hnia kan chhe kha December ni 26 ah kan han chhunzawm leh a, Kohhran mipui kan lo pung tawh bawk si a, Kohhran member 2000 dawn kan lo nei tawh avangin ruahmanna kha Christmas ah kan duang in a fel lo deuh a. Nikum nen khan eng nge aw nikum nen khan kan inthlauna lai te kha an sawi a thei em? Nikum ah kha chuan dan zawk kim 1000 Za bawr vel kan ni a, tunah hi chuan van zawkkim hi 1130 ang vel kan nih chho tawh maw? Member hi 1106 vel leh tlem kan ni a, chuvang chuan kan chhang khawp mai. Kan Kohhran hi lawmawm a khan in kum thar kum tawp zana report kan ngaihthlak ah khan kan veng chhunga rawn pem lut hi kumin chhungah hian mi 320 vel a ni. Chutiang vel chu kan pek mi thar kan nei a ni. Pem chhuak an tam vak lo. Pem chhuak hi chuan tam vak lo. Hming chauh chauh an ni. A nuam leh dawn e, kum thar ruai pawh a lo awm e. Hei sa a tem tim in tem tir dawn. A ka hei arsa kan ei dawn ni. A tui an in ti thei khawp mai arsa siamtu te. A tla pangah hian kal ila aw hei tlangval zai a taima khawp mai a i ha tawn zai. Arsa kha koi in ka hre sia nga tinge a ui koi dan te. Kan zo tawh arsa kha chu kan zo tawh maw kg 30 vel kha kan chan zo tawh a chuan saw an an kang mek a tunah hian alu bag sawm bag bag thum bag thum hi fan fry turin kan buaipui leh mek keini hian kan sil a chuan khi khi lamah khian an chan a a chan na chu dang maw a tawih hi tam nasa lutuk a buaipui a ngai nasa deuh dar zan i tawh chhuah dar ruk vel khan ka hria. Christmas ah pawh tho chhuak hma khawp mai a nih hi. Le, hetlamah in kal zel ang. Alu an chan hei an bei nasa khawp mai. In ha tawh em? Ha lo e. Dar zang in thaw chhuah. Dar ruk leh chan ve vel nia nga. Dar ruk leh chan ve tawh in. Alu e beh thum vel an chan vek dawn a nia. Midang in an in thian te dang an rawn kal dawn em? Jona rawn kal dawn em? Lo le. Ti hi kan ni mai. In min kam in an sawi sak diat diat ula. Kei Jacob-a. Jacob-a. Jonathan-a. Hetah hian David-a. David-a. A hmel a lang aw lang turin nakinah kan cameraman lo focus anga hei alu chan hi a hau tak dawn khawp mai bag thum an chan dawn a nia kohhran mipuiin kan duh nasa mai sia bei ngawrh khawp mai zing dar ruk atangin an chan tawh a ni. Kan upa ten an ṭam an buaipui a, ka bula mi hi upa zira thang vel a nia. Zawhna ka zawk tlak lo nia. An titi ve hrim hrim rawh se. Tar zang i rawn kal. E, tukin chu nimin lamah arsa awk vawk leh ram talh a nih vang khan ka hmanhmawh vak lo a, tar sarih leh tlemah ka rawn phei ni. Hei hi engtur nge hian Hei, hei hi tukin zingkarah hian fatu ho hian hmanhmawh pheleng hian thil hi an ei a. Nilengin an buai tlai lam an ei mumal thei si lo va, an thil ei hi han tih chawt chawt hmanhmawh deuh deuh a han ei mawlh mawlh, siam a ei mawlh mawlh a nih vang hian tui tang hian an ei mumal tawh lo va, thlai hring lampang hi i siam ve teng ang tia fatu ho ei tur a ni tuna an ṭam tak ai chu. Fatu ho pawh an duat thiam khawp mai. Fatu ho hi nia buai phi phili deuhin ri rum rumin chawhmeh kan siam an ei nawk nawk ta ṭhin a, ei a tlai deuh sia. A har mai nen ka inkhuk a, thil mawm rim nen a tlakhang lampang hi a awm lo thin a, tlakhang hi siam sak ve teng u an ni hah ber tia kan hotu ten a hang lampang kan siam sak ve dawn a nih hi. Chuan Pu Vela hi kum hmasa lampangah te Christmas leh kum thar chairman te lo ni tawh a, kumin nen a danglamna hi Enge a inthlau ve mu? Inthlau e, kan inthlau na chhan a chu mihring ka intam hleih ta a, kan kohhran hi kum khata mipui kohhran member kan punna hi za chuang hi ni a, nikum hmasa lamah khan kohhran member ah hi ruai thei sangkhat leh Tlem kan ni sang ka chahnih kan kai meuh lovin kan inhria a, kuminah chuan kan han chhut theih chinah pawh khan sasuah tel lo pawh khan 1340 bawr vel kan ni a, sasuah kha mi 85 bawr vel kan awm anga ngaih kha a ni a, chumi chuan 1400 leh 1405 bawr vel hi ruai ṭheh ang kan ni sasuah nen chuan chumi nih chuan ni kum hmasa te nena kan punna hi 300 dawn kha a lo ni reng tawh mai a, chuvang chuan a bawngah pawh bawng lian tak pakhat kuminah kan han lei a, kum dangah chuan bawng lian tak pakhat bakah khan salei belh ngaiin kan hre lo a, kuminah chuan a sapa ngai kha kg 40, kg 50 vel kan bawng leh bakah kan han lei a, tin chumi lo leh chuan Vawk hi pahnih a tha deuh a nih chuan vawk pahnih kha kan in duh tawkah kan ngai mai thin a, kuminah chuan hei hlai a artui emaw arsa emaw ih thlai hrim hrimah leh salad thleng khan buhfai buhfai chung thlengin khatiang zah vel khanin kan pung chho vek tawh tihna a ni e. Ka chawm khawp mai aw le ka lawm e. Le hemi room a awm te hi eng en ti ve han zawt chiang ila hei belpui lian deuh deuh a awm a an thu chep thiam hle mai enge e khaia a va tui hmel ve e pu Muanpuia tui lutuk an ei hi hi enge an tem teh a pumpui a pumpui a chek te a chawp vel hei. Chuan dar zang ei thawh chu. Tukin chu ka hma vak lo dar ruk bawt vel khan ka thleng phei a. Hei ran an talh sa leh puah sa te an lo ti diam mai a hei hahdam thlak khawp mai tukin chu. Ka pu hi dar zang ei thawh chu. Dar ruk vel a ni. Dar ruk vel a. Christmas. Kan tlai. Christmas a intlai. Umm a ni mit lai ah kan tal sa tawh a ran. Aw chuan in zawh man vek tho ang tawh rawh. Man e. Hemi in siam dan hi enge tian a min an sawi zau sak te. A check hi maw? Aw e hi check tur a mi? Aw check tur a ni mai. Aw chuan engtin nge in siam dan? Sap theihna tlem kan thlak anga chu zawng chu a ni mai. Check hi zo leh thei khawp mai a. Zo deuh a siam kha tui. Hetlamah hian ka pu a awm bawk a, ka pu kum engzah nge ni? He kum 70 kan pel ve ta e. Kum 70 pel ve ta. Ka tu zak zak a ni. Chuan nuam i ti em? Ti mai e, kohhran mipui te kan hlim tlan hi chuan nuam a ni mai. Dar zah nge nang i tawh chuan? Dar ruk ah chauh. Dar ruk. Christmas, Christmas ah khan dar zah nge i tawh chuan? Ruk leh chan ve ah helai ka thleng. Aw, ruk leh chan ve ah. Nia, kumin ah hian hemi a check buaipui tur hian an dah deuh che em ni? Dah em em lo ka thawh tlai deuh vang. Aw. Thiante zingah kan tel phei ve mai ni e. Aw, a nuam i ti em? Hemi kum zat hmang tawh ah. In vanglai nen a inthlau tawh em tunlai ruai chhe dan? Ruai chhe dan hi chu kan vanglai te kha chuan hnah te thleng buaia te kan thleh thin a maw? Khawvel a lo changkang zel a hei tihian tun hi kan thleng ta ni mai a. A variety te pawh in tam hle alawm tunlai chu tawh a maw? In vanglai chu nasa ve tho em? Ruai thleh hi chu kan hmaih ngai lo a, kan hmaih lek lek thin a ni. Len bo zam te hi a awm a. Awle, a lo awm e. Lamah hian pum in a awm a, a awm nasa a buai thlak viau vek zel. Kha in charge deuh mi ni, in charge ang pawhin awm chuang lo. Mahse zing atang khan ila buaipui char char in ka hria. A buaipui char char mi. Buaipui char char lo e. Enge kumin hi kumin hi engah nge in charge sawi awm? Engah mah in charge ah kan awm lo tumah. Chuti maw? Chuan tiang a department in an then tawp a. Aw, a rem nana in thawk dawn tawp mai ni maw? Aw, mahni buaipui thei ang apiang a rem nana kan buaipui. Dar zan i thawh sual e. Dar ngan a chan ve a niang. E va thawk chhuak mah si ve. Peima khawp mai. Nangni chin tian in in pei deuh thuak. A min vek tawh, a min vek tawh a. Aw. Chhuan lum a ni mai tawh a. Aw. E subject lampang chu in pei deuh thuak tawh a nih hi. Umm. Le a chhak lamah. Het lampang ah hian bawng sa an la chan kan en ve leh ang. Bawng sa. Sapui sapui khawih. Ani maw hei sapui. Ni e hei. Dar zang i thaw chuan e. Dar tukin chu ka tho tlai deuh dar ruk bawr vel a ni ka tho. Ha tawh em? Ha lo e. An chan zo deuh thuak tawh a hei bawng sa pawh. Aw. Si Lalbiak Tluanga a ni e. Dar ruk leh chan ve. Thawh hma tak tak theih lo ni. Christmas ah chuanin ka hre tawh lo. Zing khawp mai. Chuan tlangval aw pian bei ve tlat mai tah hian a chan ve thiam maw? Aw hei kan ti ve no no ni. Dar zang nge rawn kal le? Dar ruk leh chan ve bawr vel. Dar ruk leh chan ve aw. Hetah hian ka hming Kel a chawi mawi a. Aw pu chawi mawi a dar zang nge thaw chhuah? Dar ruk leh chan ve vel ni ang. Aw ku tun tum chu in hahdam deuh in ka hria. Nia nimin lamah kan hotute an lo Ti nual tawh a hau maw hei kan hahdam phah khawp mai a. Chuan helaiah hian ka pu hi a hming kha Zomawia. Pu Zomawia a nia hei nang dar zang i thawh chhuah. Dar ruk leh chanve bawr vel a ni. Christmas nge hahthlak kum thar? Kum thar hi hahdam deuh zawkin ka hria hei vawk bawk te an talh lawk a ni bawk a. Hei hi tian engtin nge tih dawn? Hei aw kan tur. Leh sawh khawp mai. Ka hmaah hian pudding te a awm a, ani hi badminton khel nasa fit a nia a che char char mai a, pudding te hi ha tawh em? Ha lo e. I tih kha ka ring deuh reng a. A in la fit viau a che vel pawh hi maw. Umm. Hetlamah pawh hian ni lampang hi self introduction han nei pah zel sela hming kha Ti ti pau chin mung a. Ni ha tawh em? Ha lo ve. Dar zang i thawh chu. Dar sarih vel niang. Tun tum chu hei bawng hi nichina kan ngaihthlak tak ang khan an lo tal lawk a, chan chauh khan an hneh sawh khawp mai. Christmas ah khan an ha viau a, tun tum erawh chuan hahdam deuhin Mama e enge nuam i tih A nuam khawp mai. Christmas nena enge danglamna? A danglamna chu Christmas kha chu Hetah keimahni khan kan tal avang khanin tlemin a ru te kha sa te kha a ngai a, a hau tak deuh hlek a mahse a nuam a tho a na. Tukin hi chu talsa ni vangin a ti kan chan a, a inhahdam hlei khawp mai. I ha tawh em? Ha lo ve. Ale. Hetah Pu Hona pawh a awm bawk a, ani hi in zo fel ta der mai se hei. Zing dar za nge i tho chuan e? Dar rukah ka lo thleng. Aw, chuan dar ruk atangin bawngsa hi buaipui ve ngar ngar mai ve. Aw, putna kan la sawn lo a nih hi hei. Aw, chuan in zawh hian enge patu lampangah engtinge in chet vel dawn? Heng ho hi kan han ching fel anga, a chhum te kan han siam anga. Aw, chuan dar zawk vel nge peih hman a inrin? E, tun tum chu kan thian ten lo inbuatsaih hmasa a, kan peih hma ang, Christmas ai khan kan awlsam ang. Umm, Kohhran lampanga kan khuangpu nia Pu Hawna hi chuan i lenkhawmna lamah i kal dawn em? Vawiin chu I fatu lamah hian Chawikham lamah chuan kan lenkhawm a ngai. E, i khuangpu dawn mi? A, a tul thut mai thei. Aw, a tha e, lenkhawm leh tur pawhin ka hausa a ni. Umm. Hei hi kan bulah hian salad lampang te ah thil chi hrang hrang a ni. Chumi a convener chu ka nunah a awm a. Hei ho hi engtin nge, eng tur nge ni le? Hei hi tukin ami tur tlem azawng hi fatu tan kan han bai ang a. A dang hei carrot te, zikhlum te ho vel hi chu chawchani salad tur a nia, ruaipui atan kan siam dawn a ni. Chuan. In la bai dawn chauh sia tunah dar riat leh chan vel dawn sia fatu. Hei hi darkar khat chhunga peih vek a, a thar lam taka siam kan tum a, a hring deuh nghalin a duk chiar chu lo pek kan tum a ni. Fatu ho dar sawm vel chaw chaw kan ei hman ang chu maw? Fatu ho e tan chu tlem te kan bai anga, chu pawh chu minutes rei lo te kan so tir chauh ang, chutiang chuan kan pe dawn a ni. Aw chuan nangmahni department ah hian member zat nge awm le? Kan department ah hianin hei KTP te tukin min rawn belh nasa an fel khawp mai a saw. Tukin chuan a zat chiah kan hriat 20 vel bawr chu kan nih hmel a nih hi tukin chuan. Chuan nangmahni ah hian eng eng nge tel le? Keimahni ah hian salad ah hian zing chhun puitling te nge kan ruaipui atan hian salad atan hian me carrot te, parbawr te, zikhlum te, hmarchapui te, dania te hemi chawhpawlh hi kan pe dawn a ni. Salad atan chuan bai atan hi chuan bepui te, samtawk bawkbawn tih vel hi kan bai leh dawn a ni mipui e tan. Christmas nen a danglamna a awm dawn em? Christmas ah khan tlem kan thaw deuh a, tlem chu tlem tlem in kan bel e. Samtawk chhun te kan pe tel dawn bawk e. Chutiang chu kan ruahmanna a ni. Aw thar aw samtawk hi item thar kan nei a ni. An aw chu chu kan Chuan maw? Hemi hmarchapui hi hei hi a tam khawp mai a, hei bai ami vek tur ami? Ni lo e, hei bai leh salad ami tur a nih hi. Bai leh salad a kan ti kawp anga. Aw aw kan ti kawp anga. Christmas ah khan a chuang awm miah lo tihna ami bai kha? Aw Christmas ah khan bai kha chuang miah lo a kan ei zo vek a, salad pawh. Fatuten ei tur kan nei lo tlem chu kan belh ta deuh hlek a nih hi. Siam tui nen che rawh. Chuan member hi engzah nge kan nih kha? Sawm helai bai velah hianin sawm panga vel. A list pangai hian 18 vel kan nia. Aw, in thawk chhuak tha viau ni maw chu. Aw, thawk chhuak tha tukin chu ka indaih khawp mai hei. KTP lampang ten min rawn belh a, a nuam khawp mai. Chuan ruai ruai atan hian dar zat nge in inpeih hman ang? Dar Thumah pawh kan, dar hnih leh chanve pawh kan inpeih hman var ang. Inpeih hma lutuk hi kan hlau a, bai hi a lo thik ang tih kan hlau a maw? Lo thar var se kan duh a ni. A ni leh dar zang in thawh chhuah ve. Keini hi kan bai vel che dar ruk vel bawr a ni e. Dar ruk vel. Aw aw dar rukah hianin pali panga kan awm tawh e. Kan thawh tam ber avang lai tak chu dar riat bawr, dar sarih leh chanve bawr velah hian kan kim ta tih hi. Aw, mi sangkhat zathum chuang ei tur khan Christmas ah khan Chutiang zat vel chu insiam ta. A tam lam hi dekchi eng ang nge dekchi? Dekchi lian kan dekchi lian hi la awl lo a, a awl a awl hunah kan chu lang a lian tha ve tak a ni. A khat chu kan ei seng lo ang ka ring. Aw tiang vel chu a ni. A chutiang dawng chu kan nei a ni. Aw a tha hle mai. Chuan Dar engzat angin thawh chhuah hlawm han en kual ve ila kan leader hian sawi duh dang te i nei em? Nei hran lo ve. Awle, awle tih kha a ni e. Awle. Awle. Hei Pi Zamte hi hi Pi Zamte hi dar zang i thawh chhuah. Dar sarih leh chanve vel. Hei hi eng tur nge bai ami tur chu mi? Bai tur a nih hmel a nih hi. Tlai hi chuan bai vek in khawi dawn. Aw helai chu bai. Salad hi tu in khawtian in khawi pah nghal em? Salad hi kha lam khan an khawi niang. Keini chu bai lampang department kan ni ber a nih chu. Aw nuam i ti em tia fatu hi? A nuam khawp mai hei rin aiin kan thawk chhuak tha lo maw? Thawk suau suau ila nawm dawn nen. Aw aw a hming hmera ruat i ni lem lem Ni lem lo e. Kohhran hna tlangah eng zawng khan rawn tel a tawh. Han tel dual dual ila chuan naupang te nen te erawh nuam zual ang a. Aw aw hetlai hian samtawk hei pawh hi bai tur tho chhumhan kha kan leader khan sawi deuh a awm dawn e. Awm leader ina sawi chuan awm awm tak chu nia. Aw aw hemi hi bai vek dawn ami? Bai vek lo vang. Christmas a khan zo hneh khawp a tui an ti Bai kha maw eh ai kan phang lutuk a an duh lo ang a kan tia mahse rin aiin hran kha lo kal phian a maw a tih zia khawp mai. A lawm eh. Dar zang nge thawh chhuah ve? Dar sarih leh chanve ah. Chuan in bai siam dan tur kal hmang in an sawi sak teh. Ahh Samtawk leh Bawkbawn leh Hmarchapui leh Bepui nen chuan Behlawi kan thlak bawk ang. Hmarchapui nen. Christmas nge nuam a kum thar fatu hi? Aw hei kum thar fatu chu nuam zawk e kan indaih deuh zawk a, Christmas a kan han phang deuh a, hmeichhia panga chiah kan thawk chhuak a kan indaih lo khawp a, in hnuai ah purun aw peih hman tho e aw bai hi chu chhuan hma chi ni lo a, chuvang chuan kan peih hma duh vak lo a ni. Dar zap vel nge chhuan kai in tum le? Dar khat vel hi tawk kan han ti deuh a, hmin hman tho a. Aw awle. Hetah hian aw kal phei zel dawn aw kal zuai pate hi dar zan i tho chhuah ve le ruk le chan ve a fatu pangai a ruat i ni hrim hrim ni lo e ni chuang lo e kohhran na tlang kohhran na tlang ang khan tam zawk ma hi tawh Ko Mary hi engzat tu tu nge fatu pangai a ruat? Fatu pangai a ruat hi engzat nge kan ni phau makim? Sawm vel chu kan ni lo maw? Sawm vel kan nia, a ruat pangai thawk chhuak lo kan tam. Aw, hre lo kan tam riau tun tum chu. Kum thar, kum thar a tuna bai siam, bai leh sal a siam ai chuan Kohhran a tlang a rawn thawk chhuak an tam zawk lo maw? Thalai, thalai pawi te rawh. A nuam i tem nupa te? Nuam ti lutuk. Ka Christmas ah khan i i i lang em? Ti hemi bai siam ah hian. An lang lo e, ka tak chuan ka fatu lo. Kum hmasa khan i tel thin in ka hre sia. Aw tele, tun kum ah chuan ruat ka ni lo a. Ah, chuvang chuan lo inthlahrung deuh ni maw? Aw, inthlahrung ve deuh. Chuang i awm a ni hi kan Minister Pu Hmangaia thiannu a nupui kha ania, dar zang nge i rawn la tlan? Dar sarih kan kal. Aw, dar sarih. Kan tho hma peih lo va. Ka ti nge? Kan meng rei lawm. Aw, enge i hmuh dan le? Hei, vawi khat in rawn thehna a ni ta tawrh. A nuam kan ti. Aw, kohhran dang nen te khan danglam deuh em? Nia, Christmas khan hnatlang an ko lo a, hnatlan tur maw kan lo tia. Mahse hei tunah chuan kan hnatlang thei ta e. A nuam kan ti. Kohhran dang nena a danglamna te a i hmu em? A inang vel vek e. A inang vel maw? Engmah a danglam lo. Sai thei lo te i nei em? Nei lo e, Pathian zarah ka nei thei vek. I kum zat min lo hrilh. E, kum 68 pitar kan nia lo. Kum upa lampang, kum chawhnu lampang lo kai ta chu rawn mas hrisel hmel khawp. Nuam i ti em em i boruak, fatu boruak hi. Keini chu kan thaw tiam tawk a nia nuam kan ti. Nia, Puma pawh khan chempui nen rawn tia sa a chuh chat a maw? Kan hna tlang ziah kan khua har deuh a mas khan maw? Kum thar chuan rel thiam kan ti e. Awle, lo awm e. Pu Zominga, carrot chan nasa khawp mai, han ti ti ve hrim hrim teh. Han ti ti ve hrim hrim teh, kum dang nen danglamna te i hmu em? E, hei hma kan sawn zel e, kumin te phei chu hei a bik takin tun tum phei chu hnatlang an han ko a, heng ang te hi thil kan tih dan danglam deuh te a ni a, hlu khawp mai hei kan en vel a, inhnuai lamah te pawh mi eng emaw zat hmel thar kan hmu a, tam tak chuan heng nikhua hianin han kohhran zinga han tal te, hnatlang te hetianga hmel thar han inhmuh te Han titi hona te, han inbiakna hun te an han nei te hi a hlu an ti a. Chuvang chuan zawngchhan tlak khawpin ka hria ti hetianga a nawlpui thei apiang ina kan han inpui tlang dial dial hi a lawmawm khawp mai i chin zel chi niin ka hria. A ti hun pui zual bik a lo tawh. Tam tak khan an lo nghak hlel ve a tiang hun te hi maw tha khawp mai. A nih leh he lamah hian in charge ah i awm deuh nge i pui mai mai? Awm hran lo a hei aw ka pui e ka pui a aw. Kohhran hna tlang ang nge Fatulisa khan i tel sa em? Fatulisa chuan tel tho a i hemi tuna enge salad lamah hianin i Kum hmasa pawh khan i lo awm tawh tawh aw kum hmasa khan ka awm a hei kum inah ka awm leh a. Chuvang chuan sa lamah chuan in rawlh buai duh lo deuh. Aw in rawlh buai hrih lo he lamah hian kan chit fel hunah khut lam te pui an ngaih te leh Tak chuan kan pui ang chu. Aw e, ka lo awm e. Hma em le, dar zai rawn thawh chhuah. Dar sarih vel a ni, hma lutuk lo. A hma pawl chu ka ni. Thalaiah chuan thawk chhuak hma pawl ni tak tak ang a tawh. Umm, ni ve mai thei ni. Chuan kha kha in tur nge le? Sihne hi hei min mal tir a, sa thlak tur a niang. Chuan nuam i ti em? Umm, a nuam khawp mai. Christmas ah kha chuan lang lo tiraw? Aw, service ah kan awm a. Service ah? Aw. Service ah khan tu te nge awm? Senior department leh zirtirtu te kha kan awm a maw? Chuan tunah pawh hian service leh dawn a tiraw? Aw, service leh dawn. Dar zang nge in hmuh khawm dawn? Dar khatah. In ruahmanna te han sawi teh le. Dar khatah inhmuhkhawm an tia, mahse service hi KTP lamin an pui dawn an tih vang khanin keimahni hi sanitation nen kan kawp dawn a nih hmel an sawi danin maw? Aw, sanitation pawh kha an awm tho a, marawh chu min daih ta deuh an ngai nen pui kual dawn a ni. Hei kha pua thlai eng tu nge? Sap thei hna hi sachek a mi tur a ni. E, sachek lampang pawhin lo khawih tel daih ni maw? A ni tlat tukin chu. Aw, dar zan i rawn thawk chhuak e. E, ka rawn thawk chhuak tlai. Dar sarina chan rep pelh hnu lampang a ni. Aw, chuan kohhran a tlang ang ngin nge fatu pangngai li saih te lem? Aw, bai leh salad tih velah khan ka awm ve maw? Aw. Mahse kan khawih chang ta chiah lo a nih hi. Aw. Chuan Christmas nen enge Christmas ruai inbuatsaihna nen danglamna a awm em? Kum tharah hian kan tlem ta deuh mawn le aw te ti ila ka kal lo a Christmas ah khan ka hre miah lo mai. Ka ti ngei kal lo a ruat i ni sia. Kan in deih. Nena ruat i ni sia i kal lo a i ti mawi lo hle mai. Nau puak a ngai a zingkar ah a buai thlak khawp mai. Aw a chhang chhe deuh vek a ni tawh. Mahse fai deuhin Christmas ah pawh ruai kan hreh. Le hetlai hian kan KTP Secretary Purin te a awm a, amaherawh chu a thil khawih hi Pu Mingte ten hmu se chuan hmu sit dawn hle mai. Dar zang hi rawn kal. Dar sarih pel deuh hret vel khan a ni. Chuan heti nge Christmas lampangah te rawn lan loh le? Nia, ruat kha kan ni lo a, keini ka bula mi ang lo tak maiin nau awi tur nei si loin zingah ruat kan ni si lo a, kan awm vel ta mai mai a ni. Khatlai kal hmang tak kha Christmas ah hian fatu ruat bik kha an che a, kum tharah hi chuan Kohhranin Kohhran hnatlang angin a kalpui ta a, fatu ho awm tho chung si khan chumi Kohhran hnatlang chuan fatute hi kan pui ta a ni. Chuvang chuan a ruat ni lo kha chuan lo inthlahrung deuh a Christmas ah khan an rawn tel ve ngam chiah lo va, khatlai te kha kan sawi fiah lawk a ni. Tlai hian hei sang hlawm khawp mai a thalai rual a nuam ti ngur a. Nuam khawp mai. Aw tete nuam ti e. A nuam khawp mai. Eng nge i hmuh dan fatu hi? Hei a hlawk thlak dawn khawp mai. I zinna Christmas ruai nge nuam anga hei lampang hi. He lam hi nuam fe zawk dawn ni hei. An rawn hmu an lo hmu ve vek dawn a ni aw. An haw dawn hle mai che a khit lampang chuan. Tete te a dar zang hi rawn thawh chhuah le. Ka rawn thleng deuh chauh ni kei chu. Mual bo thlak dawn a lo leh zawh pawh. Le tak tak a a nuam viau. He lamah hian kal ve leh hrim hrim ang i zawt chhuak vek ang aw. Christmas ah pawh khan i ti tawh tawh rawh. Ai kei chu ka awm lo Christmas ah chuan awm lo. Nuam i ti em? Hemi fatu vel hi. Aw, a nuam ka ti. Dar zan i rawn thawh chuan le? Daruk. Daruk ah? Aw. Tho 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 chhuak hma le mi a? Mary ai chuan tho chhuak hma deuh ni maw? Hma ber emaw kan lo tia. Ai amah hi hma ber. Aw. Chuan ta lehlamah ko zau i Tuahzawl lampang ai chuan nuam ang tawh. Awmna hmun apiang hi nuam ka ti vek thei kei chu maw. A fing ve leh tlat ka chu aw. Te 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 ang ngawt chu ni lo deuh ni le. Le Christmas ah kha chuan i thawk chhuak lo tiraw? Aw thawk chhuak lo Christmas ah chuan. Dar zat ah nge rawn thawk chhuah? Sarih leh cham ve ve a ni tukin kan lo kal kha. Aw. Hemi bak hi eng eng buaipui tur hruaitu ten chhawp chhuah sak cheu em? Aw hei sap thei hna kan ti zo tawh a, hei hi ti leh ro an tia, an rawn chhawp ang zel kan tih zel tur chu ni mai. Kumin chu thleng sil ngai lo a, hei an hahdam visa i rawn dar zang i rawn thawh chhuah. Dar riat leh tih vel a rawn thawh chhuak. Ngatinge i va tlai ve? Nia englo. Zing lampang kha kan buai deuh lek bawk sia. Gym ai kal ami? Ai. Duty mi? Rawng bawl te a ngai a. A ni maw? Aw le. Tah hian hriat hi a awm a, ni hi i kumin hi hetlai a hemi kohhran ah hian vawi khatna a ni em? Ni lo e, vawi kum. Ni kum a, ni kum ah pawh vawi hnih na tur ni ta chu aw. Nuam i ti em? Nuam i ti em? Nuam khawp mai tia zing na Kohhran danga inawmna hmasa nen an khaikhin thei. A inkalpung inang lo amaw mahse a nuam ve ve a kan tih dan hi. A inang lo i tihna lai chu enge? Hmasa kha chuan hei tiang ang deuh hian i enge in charge hi chu pakhat hi chu an awm mahse Kohhran pumpui member fatu ang kha a ni thin amaw? Chuan zingkara hei fatu hrim hrim chaw ei te mi zathum zali chuang te kan ni thin ta tiang chuan ni ta mahse tlai chu hei eng nge niang ruat bik te lo ta aw tiang deuh chuan mahse tlai pawh a nuam vek vel an tih dan pawh hi maw aw. Hei ka bulah hian Pu Mawitea Christmas leh kum thar Secretary a awm a, ih Christmas ruai kha hlawhtling takin kan lo chheh tawh a, chutih rual chuan kum tharah hian. danglam hlek hlek kha awmin kan hria a, chungte chu eng te nge nih min han hrilh la. A chawhmeh chungchangah khan e ruahmanna kan han nei a, a tak ram erawh chu mihring kan awm dan a zir te pawh a ni ang a, amaherawh chu Christmas ah khan Sa ei lo te tana kan tih ah kha sa ei te kan chhawp ang chauh bak kha chhawp kan nei lo ta a, chuvang chuan sa ei lo te tan khan paneer siam ila kan ti a, chuan paneer pawh kg eng emaw zat kan lei a, green peas te nen engtin emaw han buatsaih kan tum a, tin chu lo leh ah chuan papawr I counter tina dah tur kha papawr hi siam tel kan duh a. Chu chu Christmas ah khan awm lo a tawrh aw. Christmas ah awm lo bawk a. Chu mite pahnih chu langsar zual a nih piah lamah vawksa ei lo, bawngsa ei lo, arsa pawh ei lo, artui pawh ei chiah lo. Sangha chauh rawn beisei an awm bawk si a, chu chu chawikham lamah hian sangha chu kan han lei chawp nawk nawk dawn em mawni kan ti a, an tam lo hu a, pahnih khat bak an ni lo a, kha mite eng nge ni beidawng taka an haw tir kha hreawm kan ti, ti tir lo kan tum tawh, beidawn tir lo kan tum tawh a ni. A ni chuan fatu hi kan thawk chhuak tha i ti a. A fatu kan thawk chhuak duhthusam chu kan la ni lo va. Aw, chuti zawng maw? Aw, a chhan chu thalai rual te pawhin duh ai chuan rawn tam se i tha ka ti. Aw. Chumi a nih loh chuan hei entir nan tunah pawh khuan purun sen pawh la kheh duh tur kan la awm lo. Aw, aw. I purun var chu pa ho khuan Thuang hniah in an en kualin ka ring a, thuang hniah chuan an kheh a, purun purun sen pawh hi duhthusam kan la ni lo, a khehtu tur pawh kan la awm mumal lo. Aw, hei zing dar ruk chho atang khan che char char tawh a, tunah dar kual ri tep a, dar zap veng nge fatu ho hian chuan ei hman ang. E, dar sawm ah te chuan kan peih hman mai lawng maw, tunah chuan a sa leh thil dang chaw chu awm sa vek tawh sa a, i vawksa khu a hmin tawng a an tam an thlak. Tawem ka hre chiang chiah lo a, ka zu bih thla ang a, tin hei helai hi bai an siam a, tukin zing ami tur hi an so nawk nawk chuan chu zawng chu a ni mai a, a bak kha chu hmarcha leh salad ilo vel te chu hei tiang ah te pawh engkim awm sa a, hman turah chuan ka inbeisei deuh, dar sawm ah chiah kan hman loh pawhin a rei lo vang. Nuai 11 em ni kha i Christmas leh kum thara budget a kan dah kha. Aw budget ah nuai 11. Tih te hriat theih em? Budget ah nuai 11 kan kan nei a, tunah hian Kohhran atangin nuai 12 ka draw tawh a. Aw. I a chiah chiah chu ka hre lo na nuai 12 chu a ral in ka hria. A ral lo pawhin tunah hian sa kan hralh let lehna te leh eng emaw ang a awm chuan Nuai 11 leh tih chu kan hmang mai thei bawk. Amaherawh chu kut a rawn lut lo va, chumi piah lama zia fel har chu Gpay a min rawn pe te an lo tam tawh si a, a cash a hi ka kawl zat leh exact a Gpay a lut zat a pawh kha khami te nena mil deuh chu la ngai dawn a maw? A ni leh maw chu nuai 11 a ni ta, mahse nuai 12 chho vel an draw chhuak ta daih a. Khatlai kha kan inchhut fu chiah lo nge nia, a tira tel lo kha pawisa awm tak avangin kan inruah hman chawp khatlai kha. Kumin kum tira, aw nikum zawk maw? Nikum kum tira budget ah nikum hmasa a nuai kua kan dah kha. Nikum ah chuan nuai 11 ah i te hian kan tla thei ngem tia. Committee hmasa ber mi zawng zawng kan committee a aw kan aw dual dual a kha kha ni mai a, chhutna pakhat mah awm lo ta a ni. Kan tla ang em tla lo ang em tih ang pawh kha chuti taka uluk a chhut a awm miah lo va. Chuvang chuan ih Kohhran committee an inhawng a, kuminah chuan mipui atangin a lut tha bawk a, chuvang chuan ni danga kan tih ngai loh. Te pawh hei tih neuh neuh kan tum a, sachek ah te pawh ni dangah chuan a rawin kan ei a, tunah chuan sap thei hna nen i ti chhin teh ang ti kan ti khatiang neuh neuh item lei belh a ngai a, tin chu mai ni lovin Christmas ah i hmarcha hi kg ah 150 kan hmuh theih laiin. Kum tharah chuan kg ah zali a ni tawh ta a ni. E, a va inthlau nasa ve. Chuvang chuan i thil kha a in up lo thei lo reng reng mai ni. Ka tih ang chi kha a nih avangin i enge keimahni ina kan hriat thiam phak bak unforeseen eng eng emaw a tam a ni. A ni leh maw? Christmas dinhmunah khan han en ta ila. Mipui kha kan beisei angin an ruai ṭheh an ṭha i ti em? Ṭha. Mipui kan ṭheh ṭha. Mi za sangkhat leh za zathum leh sangkhat zathum kan la tling ngai miah lo va kum dangah. Sa kan ruai ṭheh ṭhat kumin sangkhat zahnih leh sawmnga vel bawr kan ni tlangpui a. Tunah chuan sangkhat zathum leh sawmli vel bawr kan nia. Plus damlo sasuak sawmriat pasarih an awm bawk a. Khami a nih chuan a total ah chuan Sangkhat zali chho. Sangkhat zali vel bawr khan ruai chu kan ei anga mahni in lama ei te nen chuan maw? Chuan counter eng ang nge in hawn leh dawn? Kum upa te tan a awm leh dawn em? Awm dawn e, hei helai phei hian kum upa te kan dawh tir tawh ang a. Kohhran hall hnuaiah hian maw? Kohhran hall hnuaiah kan ti ang a, khitah counter ah chuan an tum dan deuh nia ka hriat ah chuan service department chuan counter pathum an siam ang a, a tawn tawn a kal theiin an siam ang a, chumi chuan counter paruk neih ang kan ni dawn ta a, chuan ih Vegetarian ho counter kha a hran pah kan nei bawk ang a, tichuan helaia lengkhawm leh kawm upa te nen chuan counter panga chu a awm ang a, amaherawh chu a line ah erawh chuan line sarih line riat vel pawn a intlar thei dawn a ni. Chuan hemi Christmas leh kum thar vuak vel a kan chen velna ah hian lawmthu sawina tur tam tak kha i neiin kan ring a, hemi kha min han neihsak ta che. E, a hmasa berah chuan hetia min hruai thlengtu Pathian chungah lawmthu kan sawi a. Kohhran committee te an inhawng em em a, tin e, kan titi pui velah pawh thil Christmas kum tharah pawh a into hleih zia te pawh e, kan hrilh a, item 2 khat lekah pawh. Chutiang te chu an hrethiam em em a. Kohhran in budget nuai 11 kan nei chung pawh a, nuai 12 chuang te khan hman min phal sak ti mai ila. Engzat chiah nge kan hman dawn kan la ziak chiang chiah lo nain mahse chutiang ang khawp chuan Kohhran committee kha an inphal a ni. Hei hi Kohhran mipui zawng zawng tan lawmthu sawina tlak a niin ka hria a. Tin chu mai ni lovin kan chet velah hian hre chung chunga chhuak ni lova chak tak chunga rawn chhuak ang vekin mi an lo kal hi a lawmawm a. Tin chutih rual chuan kan Kohhran hi Christmas a ka sawi ang khan pemkhawm Kohhran kan ni a, kum khat lek la awm te, kum 10 awm tawh te, kum 2 khat awm te, mihring chin inhriat chian lutuk loh tam tak hi kan awm ve a. Chumi karah pawh chuan thawkhai rual taka hetia kan kal thei hi a lawmawm ka ti lutuk a, hei hi sawi hmai chi a ka ngai lo. Le hei Christmas ruai hlim takin kan ṭheh zawk, kum thar ruai ṭheh turin kan inbuatsaih a, tah chuan ṭhenkhat chu zing danga chho atanga fatu a rawn chhuak tawh te an awm a, tin rawn kal tlai deuh te pawh kan awm bawk a, mah chuti chung chuan mahni zawnah hlim takin hna kan thawk tlang a, Kohhran mipuite hrai puar turin kan fatu suau suau a ni. Thil pakhat han sawi leh lawk ta ila ho te, khawvel thil ang pawhin ngai ta ila pawi lutuk lo ang a, hei police lamah te lal tak tak kan nei a, IPS te an awm a, ih sawrthing te an vel ve mai mai a, doctor te pawh ih kan tir nawk nawk a, eng zawng pawhin officer leh sar lo lamah kha helaiah hian kan thliar lo a ni. Chuvang chuan Kohhran ropuina lo lang niin ka hria a. Chu chu ti rawh a, engkim mai kha an ti a, hei hi anmahni hnihna lamah kha keini kan va ngaihnep sak lam ni lovin Kohhran ang zawnga kan inthlir chuan kan hrut rual pawp mai a, kha kha a hlu a, anni pawh an tan chhe bik lo, a lawmawm ka ti lutuk. Nia, Kohhran mite ber leh lian ber kha tian hlim deuhin ruai buatsaihin kan buai tlang a ni. Aw, khati zawng kha kum thar. Ruai buatsaihna kan thlir ho theih te chu ni e. Lawmawm e.